Awle tun tumah hian thlalak pali kan hmu a thlalak pali ah hianin mi pakhat inang vek kan hmu a pakhatnaah chuanin congress renga tih kan hmu a ni bjp renga tih kan hmu leh a mnf renga tih kan hmu leh a zpm renga tih kan hmu leh a pu renga hi tunge nih tih ah politics lampang buaipui deuh chuan kan hre vek awm e social media lamah te party tam tak tan ti mai thei ang campaign puiin ah lo che chhuak tawh thin a ni a heti laka an sawi sual a awm lo ve tun tumah hian zpm tana a campaign na thusawi hi kan ngaithla dawn a ni zpm lamah a rawn campaign ve leh ta tlat mai a thusawi hi eng pawh ni se lo ngaithla phawt ang. Uluk deuhin lo chhinchhiar u. Mnf an lo lansar apiang a kan rama thil thleng chu enge kan tih chuan chhiatna zel an rawn sawrkar a mau tam tram in min nang a. Tichuan an sawrkar an tawp a kum sawm Congress an sawrkar leh tun an rawn sawrkar leh Covid hripui a ni leh ta a. Tunah hian mnf sawrkar tir leh eng emaw hi chu a rawn thleng leh hrim hrim dawn ram pum nghawng awlh hi a thleng leh em em a chhan chu An rawn pian tir atanga khati ang zawng buaina nena rawn piang chhuak an nih avang hian malsawmna hi a keng tak tak lo. An. Mnf sorkar chu malsawmna keng lotu chhiatna thlentu ni tiangin a rawn sawi ni. A hmakawt chu caption rawn siamtu leh thenkhat midangte chuanin Pathian chuanin harsatna hmachhawn turin a a mit chak tak mai a rawn din chhuah tur thin. Khatiang harsatna hmachhawn tura ah hual bik an ni tih zawng lampang hian a rawn sawi bawk a thil hi chu thlir dan a zawng hi zel hi nia thlir tu ina thlir dan zel engti hawi zawng nge i thlir ve tih kha pawimawh lai chu ni chu ngaithla zel ang. An sawrkar chhungin ni se an hnawk em em a, ram tan an han sawrkar lo a, an opposition lain hei party dangin total bandh an siam miah lo laiin Congress sawrkar chhungin total bandh vawi thum an siam a, tunah zpm a sawrkar mek mek a, a rawn ri leh total bandh vawi nia. A titu chu a ngai bawk. An politics hmanrua hi a tenawm em avang hian kei chu awmna tlakah hian ka ngaih lo hi ka dam chhung hian ka awm dawn tawh ang che tawp mai. Dam chhungin a rawn ti tlat mai le. Dam chhung hi chu rei ve deuh mai nia. Chuvang chuanin khing video te khi ti hian a awm reng tawh dawn a, eng le khaw le. Chuvangin tunah hian ka sawi duh tawpna tura chu hei by election ding nei a, helaiah hian ni e a candidate a te chu candidate lo ni rawh se. Pu Sailo hi tlangtling lo Maula zpm hi a sawrkar dawn tho tho. Chuti lai karah chuan khawtin hi in el tir, in el rawh u ka ti a ni kei chu. Hei kawngka rawn kal a kar kawngka hi a chhe em em mai a. Hengah te pawh development tam tak a awm dawn. Development hi khawi atangin nge lo kal duh? Mla atangin a ni lo, sorkar atangin a ni, budget atangin a ni. Chumi hai chhuak tur chuan opposition ho hi an sorkar lo, ruling atang lo chuan a thei lo. Tin, heng lai kar kawng leh khawchhunga in mamawh ang zawng zawng pawh sorkar a thlen dawn mah ulang. Opposition bial atang chuanin i Minister kawngka lut dawn la in tawi in tawi mai ang. A neitu rilru pui hi a tha ber thil reng reng a ni. Chuvangin a khua ang zawng pawhin he tun by election ah hian helai bial chhunga a lead nasam ber, a hneh nasam ber a khu feeling ang pawh han ni ta ulang chuan kan ram hruaitu Minister te hian he chuti chu an khua i zuk tawh teh ang hmuh ve va chak awm em tiin in khua pawh rawn tawn tum ang. Chu hunah chuan ka pu ka pu tih ngai loin enge in mamawh pawh an rawn ti tawh mai ang. Umm campaign thiam ang reng khawp mai thusawi khi dawt mu hlum chu ni bik lo nia thusawi khi maw ah ngaithla tu te zirin a ngaithla tu te ka va hmuh hniam ni lovin a ngaithla tu te level a zira thusawi thiam tak a nih phei chuanin mi thinlung hneh theihna tha tak mai nei tlat mai a ni ve na. Chumi zawkah chuanin party sawi hi a ngai ka ti lo tiangah chuan hmasawna chu ruling party-ah sawrkarah a ni. Huaisen taka neitu chanin chan theihna tur chuan i ruling bial i lo ni mai ah khan i inhmai a uang ve mai dawn a ni. Chuvangin opposition ni chung chuan minister-ah hian huaisen a har em em a, thil dil te pawh hi a inthlahrun awm thin. Chuvang chuan Inbial karah a ka zpm lam leh ka support lam ni lovin inbial hmangaiha inbial tana tha turin duh tak tak a nih chuan ruling bialah awm ula lo ruling ve mai rawh u. A nih loh chuan Sangni 28 inthlan dawnah te chuanin politics boruak a inthlak mai thei. Keini pawhin engtin nge kan awm dawn kan hre lo. Chumi hunah chuan in duh chu in duh lamah in hawi thei tho. Tunah chuan hniak tam lam hi Upa ten hniak tam lam apiang hi zawh a tha e an tih ang hian lo zawh ve phawt rawh u. Chutih hunah chuanin nangmah ding tan zel zawk a ni. Tin, in campaign na turah pawh hian kei chuan ka duh dan chuan party feeling lutuk pawhin campaign suh u. E, kan bial chhung tan, kan khawtlang tan hmasawnna a thlen theih nan ka u. Ruling lam hi tun tum chu i thlang thei u miang, in party sawn kher u pawh kan ti lo. Politics te chu a inher a inher a, term inthlan leh dawnah chuan in party pawh lo lian thei a, amaherawhchu kan bial hmasawnna ruling hi I vote tlang u hawh u, tih zawngin sawm rawh u. Party in leh thak hi patling hi a har lutuk tawh. Chhungkaw mahni enkawl ve theuh tawh kei in ti chin chu ngaihdan in sawhsam tir te a har lutuk. Chu ai chuan bial hmasawn nan khawtlang hmasawnna a lo thlen tam theihna turin i ruling party nge nge tiin in then rual tha te inchhung leh khat te chutiang zawng chuan sawm rawh u. Chutiangah chuan nakinah vote chhia hunah helai i sabual Vote tlan han chhiar hunah in inlitna a san hle a, bial chhung khua zawng zawng a, a sang berin ni hi chuan Minister te hian in khua rawn tlawn chak khawp ang, rawn kal an chak khawp ang, in mamawh te pawh rawn rawn hriatpui chu a tihsak chu an chak ka ring. Chuvang chuan party thil ni lovin ram tana kan tih hlawk thawh hlawkna kan nei loh chuan bial chhung tan tal i thawk hlawk ang u. Bial chhung tana thawh hlawk theihna kan nei loh chuan khawtlang tan tal theih pa tawk i chhuak u. Chu chu party, party, party sawi loin khawtlang kan hmangaih a, kan changkan kan duh a nih chuan khatiang lam hawi zawng te khan campaign in rilru pu ila a tha in ka hria. Umm khang ho kha nia ruling nia ruling support hi ruling lai an tha em tih atanga teh chi aniang a. Kei ka hmuh ka thlir dan atang chuan rolling lai hian min ngaihsak dawn em? Rolling lai hian hmasawnna a kalpui dawn em? Rolling lai hian hmasawnna a kalpui dawn lem loh chuan rolling bial va nih kha a awm ziam vak dawn lo va. Chuang inah pawh opposition opposition bial nih nen khan a inang deuh reng dawn a. Amah chu rolling lai sawrkar hi en vang vang ila rolling bial nih ve chak awm em? A chhan chu politics ah chuanin chutia induhsak bik te chu a rolling lo leh tih vel tih eng ang maila politics a nih chhung chuanin inthlang lal tur inthlang ram kan nih chhung hi chuanin eng nge niang ka mi politics khawvel kha a awm dawn tho tho a chu chu mi pangai chin chuan hriatthiam tur kan in en hrang dawn lo tih eng ang mahse mi pangai chin tan chuan eng emaw hi chu awm lo thei lo tih hriat tur a nia khawvel a nia chulai te chu ka comment belh vak lo mai ang helai ah hian zpm an mualpho a zpm lampang support kan ang dawn em mai hei hi nizan lampanga. Thuchhuak niin a lang a, comment kan chhiar ang hianin ka hmu tam vak lo a, pakhat thlawpna ni awm tak mai ka hmu bawk a. Zan dar sarih khanin West Phaileng Electric Veng an tihah zpm sawrkara Minister Lalnghinglova Tetea chu public meeting neiin thu a sawi laiin MPF rawn rawn lo leh permission nei lovin an inko khawm ve ngawt a, MPF lamin tihtawp sakin an hawi hai hle a, West Phaileng khawpumah an darh nghal nih chu mualpho tak an ni rawn ti a. Comment pakhatah hianin Kan veng a ni a, public meeting hi MPF te hriat pui lo chuan neih an phal lo va, hei hi all party leh MPF te thuthlung ziah a ni e. Sawrkar lai te hian hriat awm tak a ni a, MPF te hi kohhran hrang hrang hruaitute an ni a, inthlanna felfai tak a awm theih nan tumah tih bik nei lovin zpm lam pawh ti tawh hrih lo turin an hrilh mai a ni e rawn ti a ni. Chu chu midangin an tih tawh loh laiin zpm lam chuan an lo ti lui bik a nih chu te an rawn ti a, comment hi kan han en kual a, ih kal dan phung an nei a nih chuanin zpm pawh chuan han hrilh hmasak tur alawm mawle mpf ah hian party lam awn nei tak tak hi an kat ve nawk a, Kohhran upa ah pawh party tan lam nei hian theuh fawk a, heta mpf te hi an ni e ka ti lo ania zpm thiam loh hmasak chu a nih hmel tho mai te an rawn ti a ni, thu chiang zawk hriat a chak awm khawp mai a. Engpawh ni se khami kha a chiang hmel deuh kan veng a ni a ti a, i rawn sawi ni avangin ka rawn tar lang deuh mai a ni e, engpawh ni se kan duh tawk ang aw. Inthlan dawn politics leng velah te chuanin kan ngawi hle hle thei bik lova, han react tur te kan han zawng a tikhanin Pu Renga thusawi kha ka react viau lo nangin ka rawn tar chhuak ve chak ang hrim a ni. Amaherawhchu Pu Renga thusawi thu hlah ka react na berah chuanin rolling rolling kan ti a, a tha. Ah rolling loh ai chuan rolling te chu tha khawp mai tin a politics thlir dan tlem a rawn lang bawk a eh position nih hi opposition nih hi awmzia awm tak tak theih loh opposition chuan hming atang rangin lo ep tu ep tu party nih chuan hmasawn a kal theih loh a ep tu kha a ni miau a chuvang chuanin ep tu party lamah kan lo awm a nih pawn rolling lampang hi support hrih phawt ila kan party awmna kha inthlan dawnah te chuan a lo lian leh viau thei a rolling lampang zel awn hi a a lo tha ber mai nih hi tih kha a thutlukna a ni deuh a chu chu a fah kha a ni deuh bawk a. Ngaihdan pakhat ngaihdan pakhatah chuan a dik ve thlup mai. Chutih lai erawh chuanin a lehlam pang zawng sawi sawi duh tan pawh sawi theih viau ang a. By election campaign na thu leh hlai erawh ah chuanin a tha ve viau mai tak chu a ni awm teh tak e a ka ti a chhan chu Pu Duha opposition bial a nih laia an thlan tlin leh ngat pawh khan Ama theih tawk chuan hma chu lang a, amaherawh chu rolling tha chakna kha hmang thei vak bik lo ang a, amaherawh chu an rawn rolling chinah chuan ka ngaihtuah Thenzawl kawng te saw zet ih Mizoram kawng chhia kawng chhia kan tih laiin Pu Duha bial ah Thenzawl kawng bik saw Thenzawl khawchhung Serchhip chu ka han hre lo va, a Thenzawl saw tlemin a duat deuh bik niin a lang a, maw a loh theih lo va PCT te siam a tum a, kawng saw a chhiat lai saw. Hemi kawng dung zai zai hi nia ka tih a awm leh mang tawh lo a tha reng mai zawng ka hria kan kal khat deuh nge ni ka hre lo va chutiang deuh chuan rolling hi chuan thil hi chu an ti thei deuh a amaherawh chu rolling in thil an ti thei kan ti lai khan kan rolling neih mek sorkar hian hmasawnna kalpui em tih erawh kha chu ngaihtuah thlen tel ve te chu ngai a nih si loh kha chuanin ih. Awmzia chu awm vak lo mai thei tih lai te te kha kan sawi tel ni chu duh tawk phawt ang aw. A chhan chu thil dang nakinah kan la ti chhuak leh dawn nia, ka mi chin zawng kha kan duh tawk phawt ang e.